Awle tunah hianin kan bulah hianin Mizo Idol 2025 a kan lo hmelhriat ro hlupuiin Nawi a ding a ih eng nge Darlawn tlangdung kawng te hmuh dan te min lo sawi sak se. E a nuam lutuk hei thing a tam bawk sia maw chuan a nuam lutuk. Sakawr daiah khan i zai dawn tawh kha. Aw dawn. Kan lo kal ve dawn nia aw. Ve reng mai kan zai dawn nia. Hun tha tak min pek vang kan lawm e aw. Deuh ka lawm e. Awle tlâng deuh in va kal dawn nia. Awle vawiinah hianin Darlawn joint yma ten mikhual an lo hmuak a thingpui sen hang tui tak te an lo buatsaih a. Chumi karah chuan joint yma president Pu Nunpuia kan hmu fuh hlauh mai a. Ahh khawmpui pual te pawn a ni anga sawi duh eng eng emaw ni te pawh a nei anga chu chu sawina hun i lo pe ang. Aw hei Darlawn joint yma in heti lai banner kan tar ang hian mikhual heti laia kan khaw rawn pal tlang tur te khawmpui hmang tura rawn kal te ehh thingpui sen hang heti lai hmunah mizo takin kan lo buatsaih sak a ehh khawmpui tura rawn kal zawng zawng te pawh ehh then hi chu rawn thleng tawh a an chawl hlawm tawh bawk a then hi chu an tlan tlang tawh bawk a chuan ehh heti laiah khawmpui hmang te rawn kal zawng zawng te tluang taka rawn kal turin duhsakna ka hlan a tin ehh nuam taka khawmpui hman theih nan ehh a rawn kal tur palai zawng zawng te pawh hlim leh nuam taka ahh hmang turin duhsakna ka hlan nghal bawk a ni e ah ka lawm e. Awle kha thu tha tak tak min sawi sak a kan lawm a amah hi a inbuatsaihna te a tha ve hrim hrim em kan zawt ang. Aw keini pawh eh zanin velah te chuan kan phei nghal ang a Sakawrdai lamah eh Darlawn a join ah hian branch pathum kan awm a chute pawh chu palai thahnem thei ang ber kal kan tum a tunah hian inbuatsaihna tha tak kan nei a ni tih kha kan sawi lang ve duh a nih chu. Awle i hun hlu tak min pe a kan lawm a inkhawmpui nuam taka hmang turin kan duhsakna kan hlan che aw. Awle lawm e. Awle tunah hianin central lam atanga kan hotu pa ka bulah hian Pu Ngheta tia kan hriat lar kha a ding a, enge sakawr daikhawmpui tur hi ah tun a boruak ah hian enge a hmuh dan te kan lo zawt ve hrim hrim ang. E a lawmawm a ka nia boruak a tha a tin kei kal pawh kan tha dawnin ka hria a, sakawr dai hi yma te hun engemaw chen harsatna tawk tawh te kha a nia chuvang chuan an dil chhan ang ngeiin hneh takin Mizoram Yma member ten kan chim dawn a lawmawm ka tia boruak pawh tha dawnin ka hria. A ni, helai hmai tlang dung kawng hi eng nge hmuh dan min lo sawi sak ve ta che? A tha khawp mai a mahse te deuh a ni. Ni e, a lem deuh theih nan hma la thei tu te pawh in ni ve mahna tawngkam tlem tur tal tih aw. E, tawngkam sen kan tawngkam avanga tha thei a nih phawt chuan theih tawp kan chuang. Pu Ngheta hi tunah hianin ih President ah nomination ni lai mek a ni ve a eng nge ah khatiangah khanin tawngkam khat han nei te a duh kan ring a chumi hun chu ih ah kan pe ang. Ah hei nomination ah te khan an awm ve leh a ni e member ten tha min la hria anih chuan theihtawpin kan lo tling te anih chuan theihtawpin Mizoram leh Mizo hnam tan thawh ka tum a ni. Awle a sawi kha kan hre theuh ang a kha ih keimahni mai ni lo Mizo hnam tlemin a hma a sawn theihna tur te a rawn chak chhak chhuak a tling ngei turin duhsakna kan hlan bawk a ni e kan lawm e aw. Aw ka lawm e kei pawh. Awle hei kan hmaah hianin mikhual hmel tha tak tak fel hmel deuh deuh an ding a an hming te kan zawt ang. Mama a ni mai. Mama maw? Chuan? Kei chu Zaya. Aw Zaya. Enge sakawr dai khawmpui tur hi in phur tawh em? Nga kan phur lutuk hei nuam dawn khawp mai. Motor te in rawn rui phei em? A rui lo e. Enge kawng te tha em? A pangai khawp mai ha. I khawmpui nuam deuhin hmang dawn nia aw. A aw le. Hetah hian a piah hian. Ka hming chu hei. Eh hei Mafaka 23 tih a lo intar a, ah sakawr dai khawmpui pawh hian tawngkam khat te khat hnih te a nei ve tur chuan chutiang hun chu ih ih i lo pe ang. Helam helam tlang dung han fan leh hrim hrim hi chak awm a, chuvang chuan kumina sakawr dai kan kal thei tur hi kan lawm a, nuam kan ti ham ham khawp mai. Hmeichhe thak hmeh turin inbuatsaih nasa em? Ah a hritlan lai ni leh nghal a. A thak lampang hi chu insum thlen in te pawh ka. Ka hrilh lawk sa vek. Ni e kha sakawr dai khua an thlen in tur te khan lo hria ula hmarcha thak in chum a ngai nih chu. Inkhawmpui nuam deuh a hmang turin duhsakna kan hlan che aw. Awle kan lawm e. Awle kan hnungah sawn saw Aizawl City Bus tih a intar luau a ding luau mai a hei ih khawi atanga lo kal nge an nih le? Aw Bethlehem branch atangin. E Bethlehem branch pawh. Enge inkhawmpui tur hi i phur tawh em? Kan phur khawp mai hei kan branch in kum 17 hnuah items te kan nei dawn a kan phur khawp mai. E eng items nge min hrilh thei em? Lemchan tawi ania a tawp zanah i lo en vek dawn nia. En ve va chak awm ve tiraw? Nia kan inbuatsaih ve nasa. A nih chuan enge ih kan tlang tung kawng te enge i hmuh dan ni ve hrim hrim? A nuam a, amaherawh chu kawng a te a, duangin kan tlan chak thei lo a, motor te kha in pass zel a ngai bawk sia, bus tan chuan duangin a tlan hleih thei lo a ni. Aw awle, i hun tha tak min pek avangin kan lawm e aw. Awle tunah hian kan bul ka bulah hianin ka pu a ding a, khawi khua atanga lo kal nge a ni tih te leh hei amah hi ih Uaime khawmpui hmang tura kal upa ber a nih hmel a, a kum zat te pawh min hrilh se ka pu eng nge hming? Kela rem nge? Kum eng zat nge ni tawh? Sawmsarih. Chuan khawi khua atanga lo kal nge ni? Tlangmawi Tuichang Ral North Group. Eng nge tih lai i hrisel na te tha em? A tha a ni ve mai ang chu. A phur awm hle mai i hmel kan hmu a hei kan tla lo muang sawng sawng kaih ni pawh maw? Eng nge uaime inkhawmpui tur hi i phur tawh em? Phur tawh e aw. A nih chuan hmarcha thak ei tur te khan i inbuatsaih tha em? I hun tha tak min pe a kan lawm e aw. Kan keipawh ka lawm e. Awle, tunah hianin ka bulah hian ka pu te pahnih hi an ding a, khawi khua atanga lo kal nge an ni tih leh an hming te pawh min han hrilh sela tiraw? Aw, kei hi, keini pan hi Bethlehem pan atanga lo kal kan ni a, kei hi Biram chuana ka ni e, Vial hruai tluanga ka ni e. Chuan enge i eng nihna nge i chelh mek te pawh kha min han sawi sak la tiraw? Tunah hian Bethlehem Branch YMA ah President ka ni mek a ni. A nih chuan enge inkhawmpui tur te hi i phur tawh em? Phur tawh khawp mai. Hmarcha thak deuh ei tur te khan i inbuatsaih em? Duaina thak lo ang tih hlauhawm. Hei i kan live ah tuna video kan siamna hi Mahuma youtube channel tiin a awm a, he channel pawh hi in lo subscribe theuh ang a, vawiina kan hlim thla te hi min lo thlir sak ula, chuan inkhawmpui hun nuam taka hmang turin duhsakna sang ber kan hlan cheu a. Awle hei kan bulah hian nula hmel tha tak mai a ding a, khawi khua atanga lo kal nge a ni tih te a hming te min han sawi sak se. Ka hming hi ram eng mawiin a Bethlehem veng atangin kan lo kal. A ni enge inkhawmpui tur te hi i phur em? Aw phur lutuk hei. A nih chuanin hei nula te a ni a ih inkhawmpui kal tur tlangval ho pawh khanin in beng kha lo chhi ngun ala vacancy a la awm turah pawh ngai ila tiraw a la awm em? Awm chiah lo e e chu ni e awm turah ngai ang a ti a kha tlangval khanin in beng in lo chhi kar dawn nia aw huan tha tak min pek avangin kan lawm e aw. Awle ka bulah hianin central lama kan hotute niin ka hria a, ah anmahni hi khawi venga awm nge an ni tih te leh ah an nihna te leh an hming te pawh min han sawi sak sela. Aw kei hi Lalnunchuanga ka ni a, New Capital Complex Branch atangin Central Yma tunin Vice President ka ni mek a ni. A nih chuan Sakawrdai inkhawmpui awm tur hi i phur tawh em? He ka phur khawp mai hei. Tukin zing pawh ka tho hma khawp mai ka helh hawl nge pawh ka hre lo. Enge hmeichhe thak lam te in buatsaih tha em? Hei pumpui damdawi te nen a ni kan kal ni hmarcha thak deuh pawh ei turin kan inruahman e. Ni e kha a khaw neitu te lam khan in lo hria ang a, pumpui chakna nen ngawt a lo kal a, duh ang thal a thak kha a lo ei tir thei dawn a. Enge zawhna tlem te kan han zawh ber ang che nga maw? Darlawn tlang dung aw hmai tlang dung tih ila kawng hi enge i hmuh dan min han sawi sak ta che. Tlan a nuam khawp mai. Mahni khan Detail Programme Committee angin kan rawn kal a, kawng ba vel kha sam ngai kha tam khawp mai. Tunah chuan a lo fai vek tawh a, tlan pawh a nuam a. Tin, a kawng hi a zim deuh nang a, kawng tlan nuam tak, kawng tha tak a ni. Awle hun tha tak min pe a kan lawm a inkhawmpui hun hmang hmang tura lo kal te hi lo welcome ve hrim hrim teh tawngkam hnih khat in aw. E Sakawrdai uaima inkhawmpui lian vawi 75 na hmang tura lo kal zawng zawng te thinlung takin kan lo lawm cheu a. Helai inkhawmpui hi inkhawmpui hlawhtling tak uaima kalphung zel atan pawh a chhinchhiah tlak. He inkhawmpui lianah hian kan hman tlan theihna turin member te leh rorel palai te hruaitu thlang tur te zawng zawng te pawh ngaihtuahna seng turin kan insawm a. Tin hei Darlawn Join Uaimei na thingpui min lo buatsaih sak hi a ropui a dangdai a lawmawm khawpin ka hria. Umm keini pawh kan lawm a inkhawmpui hun nuam taka hmang turin duhsakna kan hlan che aw. Awle ka lawm e. Awle tunah hianin ka bulah hianin Central yma lama kan hotu lian te an thu mek a, ah an ni hi khawi veng atanga lo kal nge an ni tih te an hming te an nihna te min han sawi sak se. Aw kei hi Engineer a Lawmzuala Pautu ka ni a, Sakawtui Chhun Branch atanga lo kal ka ni a, Central yma ah khuan Project Sub Committee Chairman in ka awm mek a ni. A ni, Darlawn tlangdung kawng te eng nge i hmuh dan? E, lampang tlangdung chu Mizoram khaw tlangdung kawngah chuan a nuam ber a nih hi hei inkhawmpui lian kal kawng atan pawh a nuam a, a rawn kal pawh a hahdam thlak an ti khawp mai. Awle ka ding lamah hianin kan hotu lian te a mi a, kan hotu lian te a mi in min thutpui ve leh a, a hming te khawi hman hre changa lo kal nge nih leh a nihna te kha min han sawi sak se. E, hei. Kei hi Fabian Lalfakawma, Central yma Assistant Secretary ka ni a, tunah hian Aizawl Chawlhmun Branch atangin ka lo kal a ni. A nih chuan hei vawiinah pawh tunah pawh ih Darlawn Joint yma in ih mikhual khual kan lo lawm a, ih thingpui hang te kan thei ang angin kan lo buatsaih a ni a, hei hi a tha i tih zawng a ni nge enge i ngaihdan? Eh a tha tih hi min zawt lo maw ula han hrilh mawlh mawlh cheu hi ka chak a, helai Darlawn ami kan thiante khum te te ho te leh tu tu te mawnin kan inah in rawn ding chho ngei ngei tur an tih laiin tin hei Puiliama Chalfilh Group President inah kan din a ngaih laiin ah eh hei helaiah a huho a ruahmanna in lo siam hi keini Aizawl lam atanga lo kal tan chuanin a hahdang phak huai huai mai a, kan ding kim hman lo ang tih kan hlau bawk sia, tian din kim vek na in lo siam hi Darlawn zawn yma hi a khaikhawmtu leh ngaihtuahna siam thiam tak in ni tih hi kan sawi mawlh mawlh duh a ni. Awle i hun tha tak min pe a, kan lawm a inkhawmpui hun nuam taka hmang turin duhsakna sang ber kan hlan che aw. E ka lawm e ka lawm e. Awle hei ka pu hi thingpui hang in chung ngatin ka bulah hian a ding a, khawi branch atanga lo kal nge a ni tih te a hming te min han sawi sak. Aw ka hming chu Lalsangluai a fanai a ni a, ih New Chalrang branch a nia, Tuichanglam North Group huan chhung atanga rawn kal kan ni. Umm a ni inkhawmpui hi i phur pem? A ka phur tawh khawp mai nuam dawnin ka hria. Awle nuam deuh hmang turin duhsakna kan hlan che aw. Ka lawm e. Keini pawh kan lawm e. Awle tunah hianin ka bulah hianin ah ka pu hei ah kum lama naupang zawk zawk tawh lo a ni tih hriat reng reng ah a thu mek a ni a, a kum zat te a hming te khawi ban hre changa lo kal nge a ni tih te min han sawi sak se. Aw CEO hming a chawlh hmun ka nia kum 76 ka pum tawh. Ehe kum 76 a hetiang yma inkhawmpuiah te in branch te ila ho thei hi a lawmawm hle mai a Pathian malsawmna ni te pawn a hriat a ah lawmthu sawi mawlh mawlh pawh kan va theuhin kan hria a a ni in branch ah enge nihna ah chawlh lai te i nei em? Nei lo a tun inkhat tuah hian CEC hlui te kha Polling officer te min ruat a, tah chuan ka lo kal ve a ni. I lo kal thei hrim hrim pawh kha lawm ang. I inkhawmpui kal zingah chuanin i i upa ber mai awm e tiraw? A ni mai thei a ni. Enge i yma member te han chah duh te i nei em? E, ka chah duh chu Mizo takin yma member te hian mahni khaw hmun theuhah, mahni veng theuhah te yma takin Mizo takin Kristian takin engkimah hian hma laka hna thawh tur a ni. Ni e kha ka pu in a sawi te kha kan hria anga ih kan pi leh pu tena thu min chah hi chu a theih ang ang zawmin ngaithla tam ila ah kan tan pawh hian a lo tha nge nge zel a inkhawmpui hun nuam taka hmang turin duhsakna kan hlan che aw. Ka lawm e. Awle tunah hianin ka bulah hianin ka pu a ding a ah khawi branch atanga lo kal nge a ni tih te a hming te min han sawi sak se. Tuiphal group yma atanga lo kal kan ni. Ngopa lo te chairman sawma ka ni a vice president ka ni e. A nih chuan enge inkhawmpui tur te hi i phur ta em? A phur khawp mai hei. Hmeichhe thak ei tur te khan inbuatsaih nasa em? E kan inbuatsaih nasa e. Inkhawmpui hun nuam taka hmang turin duhsakna kan hlan che aw. Aw a ni a ni. Awle tunah hianin ka bulah hian ka pu hi a ding a, khawi branch atanga lo kal nge a ni tih te a hming te min han sawi sak se. Khawkawn branch atanga lo kal ka nia. Branch ah hian executive member ka nia chuan ihh tuithar group. I hming kha min han sawi sak la tiraw? Ka hming chu chhuak hnun a. A nih chuan khawmpui tur te hi phur tawh em? A phur tawh kher mai. A nih kum engzat nge nih reng reng tawh ka pawh min han hrilh ta che. Kum 53 kan tawh. A nih chuan enge Darlawn tlang tung kawng te hmuh dan te min han sawi sak la. Eh kawng a nuam in a hahdam thlak a nuam kan ti kawng pawh a tha. Hun tha tak min pe a kan lawm a inkhawmpui hun nuam taka hmang turin duhsakna kan hlan che aw. E ka lawm e. Awle tunah hian ka bulah hian hei motor chhungah hian ka pu a thu a ah sakawr dai uai mek inkhawmpui hmang tura kal tur a niin kan hria a enge a hming te khawi branch atanga lo kal nge a ni tih te min han sawi sak. Aw ka hming chu Lal Duh Tluanga a ni a, yma Chahlum Branch ah hian Secretary ka ni a, Tuiphai Group yma ah hian Assistant Secretary hna ka chelh mek a ni. A nih khawmpui te hi eng nge i phur tawh em? Phur khawp mai. Kan tlangdawng kawng hi eng nge i hmuh dan te, hei ah hei Darlawn Joint yma in tunah pawh thingpui hang te kan lo buatsaih a maw mikhuah lawm nan hei te hi eng nge i hmuh dan leh i ngaih dan te min han sawi sak la tiraw? A tha a nuam ka ti a heti lai tlangdung kawng hi. Tin, Darlawn chuan yma te in ti ropui ka ti. Yma taka hetiang anga yma inkhawmpui palai te in lo dawng sawng hi. Awle inkhawmpui hun nuam taka hmang turin duhsakna sang ber kan hlan che aw. Awle kei pawh ka lawm e. Awle tunah hianin ka bulah hianin ka pu a ding a, khawi branch atanga lo kal nge a ni tih te, branch ah enge a nih mek tih te a hming te min han sawi sak se. Umm, zero hriatpui a ka ni a, Tawizo Tawizo branch ka ni a. Pawi zawhah khianin advisor ka ni tawh zawk dawn chah khian. A nih chuan enge hei tunah pawh Darlawn Joint Primary in mikhual te kan lo hmuak a, kan thei tawp kan chhuah a, thingpui hang te kan thei ang angin kan lo buatsaih a ni a, heng te hi enge a tha i ti em hmuh dan te min han sawi sak la. Yma nen a lang chiang ka ti a, tunah hian insawisawina hlir nia mahse tuman hu takin thil an ti vek mai a, a ropui ka ti a, chuan kan lawm hle mai a ni. Aw keini pawh ehe kan va lawm ve keini pawh khatiang tawngkam tha zawng zawng min hlut chhiah sak a ih a thatin reng min fah a ih kan thatna tur tawngkam ih hrang hrang te pawh midang te pawn min chah a min fuih hlawm a khangah pawh khanin in za vai chungah khanin lawmthu kan sawi a ka pu pawh hi inkhawmpui nuam taka hmang turin duhsakna sang ber kan hlan che aw kan lawm lutuk a. Awle tunah hian ka bulah hianin tlangval fel leh che lo tak mai a ding a, khawi branch atanga lo kal nge a ni tih te hming te min han sawi sak se la. Aw Vaivakawn branch atang nia ka hming chu George Lalte ka ni. Enge inkhawmpui tur te hi i phur tawh reng reng em? Phur khawp mai hei naktuk zan hian kan branch yma hian item an nei dawn leh nghal a, tunah hian a awm tawh khawp mai. Nia a va phur awm tawh ve tiraw inkhawmpui nuam taka hmang turin duhsakna kan hlan che aw. Aw a lawm e. Awle tunah hianin ka bulah hianin ka pu te ho an ding a ah khawi branch atanga lo kal nge an ni tih te an hming te enge nihna chelh mek te an nei em tih te min han sawi sak se helam atang aw aw tikhan. Chhumkhum branch atanga lo kal kan nia Lungsen group maw kan nia aw keini hi tichuan hei tuna ka bula mi hi ih mama kan tia Lalengzava. Vice President Chhumkhum Branch yma mi a ni a, kei hi Branch yma President ka nia, chuan helai mi hi Belthei Branch yma President a ni bawk a, chuan ih aw hei hi aw hei hi Finance Secretary a nia, chuan hei kawr eng ha hi eh aw Assistant Secretary ni lai a ni e. Ih chuan inkhua kha khawi district a awm nge kha? Lunglei district a awm a ni e. E aw. Chuanin hun tha tak min pe a, kan lawm a inkhawmpui hun nuam tak a hmang turin duhsakna sang ber kan hlan che aw. Awle keini pawh an lawm lutuk e aw. Awle keini pawh kan lawm e. Awle tunah hianin ka bulah hian zai thiam tak mai a ding a, khawi branch atanga lo kal nge a ni tih te a hming te min han sawi sak sela. Ka hming chu PL Zothansang a nia, Zote South Branch atanga lo kal ka ni. Engtikah nge i zai dawn? Inthlan ni ah. Chhedin i zai dawn nia aw? Aw awle. A nih chuan enge inkhawmpui te hi phur tawh em? Phur ve tawh khawp mai ka vawikhatna tur a nia. Aw a nih chuanin tha taka zai turin leh inkhawmpui hun nuam taka hmang turin duhsakna sang ber kan hlan che aw. Awle ka lawm e. Aw keini pawh kan lawm e. Awle ka bulah hian hei ka pu hi a ding a khawi branch atanga lo kal nge a ni tih te a hming te an branch ah nihna chelh lai mek te a nei em tih te min han sawi sak se. Awle kei hi Ela Hruaitluanga ka nia Zota South Branch President ka nia in Vantawng Group ah hian Assistant Secretary ka ni bawk a ni. Ehe chu hotu leh an kan lo dinpui reng che ni maw inkhawmpui te hi enge i phur tawh em? E phur khawp mai hei khaw lam hlat atang an kal a chak awm tawh a tlang dung hrim hrim atang hian kan rawn hmuh phei a. A phur awm khawp mai. Ani enge kan kawng hi enge hmuh dan? Kawng hi a then lai a tha a then lai hi a zim deuh hlek chu ni. Ani tunah hianin hei kan hmuh leh kan hriat theuh angin Darlawn Joint yma chuanin mikhual lo hmuah nan mikhual lawm nan thingpui sen te kan theih tawpin thingpui sen hang te kan lo buatsaih a ni a. Heng hi enge a tha i ti em hmuh dan te min han sawi sak ta che. E hei hi ral atangin kan lo hre tawh a kan then hlan hi ka rawn nghak hlel khawp mai a. Mizo thingpui sen hang dik tak mai ka in thei hi then hlan ka rawn nghak hlel a hlu kan ti a. Tin helai branch te inpekna te pawh a hlu kan tia lawmthu an sawi mawlh mawlh bawk a ni. Awle i hun tha tak min pe a kan lawm a inkhawmpui hun nuam taka hmang turin duhsakna sang ber kan hlan che aw. Aw awle kan lawm e. Aw keini pawh kan lawm e. Awle tunah hianin ka pu hi ka bulah hian hei a thu mek a ni a, ah khawi branch atanga lo kal nge a ni tih te ah hming te an branch ah enge eng nihna nge a chelh mek tih te min han sawi sak sela. Ka lawm e ka hming chu SF David Ngursangzuala ka nia. Central yma CC member ka nia, Dinthar Branch yma atanga lo kal kan nia. Tunah hian Central yma ah Literature Sub Committee Chairman ni lai mek ka ni. Tunah hian aw tun kumah hian nomination ni mek la ni lai mek te i niin ka inhria a, enge khatiangah te khanin tawngkam hnih khat te han neih te i duhin kan ring a. Nia, tunah hian nomination a tar chhuah zingah kan hming an awm ve a, lawm khawp mai a. He hruaitu inthlan tur hi kan duh dan chuan uai mek takin, felfai takin, thianghlim takin nei thei la ka duh hle a. Chuan ka nominate member pui zawng zawng te pawh duhsakna ka hlan vek a ni. Ni e khang a sawi kha kan hria ang a, engkimah hianin engkimah tunah pawh yma inkhawmpui lian a ni a, yma rilru pu tak chung zelin hruaitu thlang tur te pawhin ngaihtuahna fim sengin thlang ila ka pu pawh hi Dinhmun sang taka a din theih nan duhsakna sang ber kan hlan a, inkhawmpui hlim leh nuam taka hman theih nan duhsakna kan hlan bawk a ni e, kan lawm e aw. Umm, keipawh ka lawm e. Awle tunah hianin ih ka bulah hian ka pu a thu a, ih a hming te a branch khawi branch atanga lo kal nge a ni tih te an branch ah eng eng nge eng nihna a chelh mek te min han sawi sak se. Aw, Saitual atanga lo kal kan nia. Ih kei hi RMC lo tha tuang a branch ah te nihna ka chelh tawh lem lo a committee ah te chuan kan la awm a sub headquarter ah te committee ah kan la awm a ah a hruaitu bawr ah hi chuanin min chawlh hahdam tir ve deuh tawh a a hahdam thlak khawp mai. Ni e hahdam te pawh in hun tawh alawm tiraw a ni enge inkhawmpui te hi phur tawh em? E phur awm khawp mai. Hmar lam khawpuiah kan han hmang dawn a ni a. Hmarcha thak ei tur te khan in buatsaih nasa em? E kan ei bawrh bawrh mai ang chu tui alawm. Hmar bai thak tek tawk ei a chak awm tawh khawp mai. Ni e kha ka pu in a ei chak em em hmar bai thak kha in lo hria ang a. Ah chawhmeh tui tak hmar bai thak ei ei ngei tur leh inkhawmpui nuam taka hmang turin duhsakna kan hlan che aw. Aw kan lawm e. Aw keini pawh kan lawm e. Awle tunah hianin ka bulah hianin ka pu a awm a khawi branch atanga lo kal nge a ni tih te a hming te min sawi sak se. Kei hi TCM a ka nia branch executive member ka nia Durtlang branch atang lo kal kan ni. A ni enge inkhawmpui te hi phur tawh reng reng em? A phur khawp mai hei kum khat danah a ni tawh a a hmasa pawh khan biate te kan kal a ka lo nghah fak ve a nia hei a rawn kal leh chu ni. Ani chuan hei tunah pawh hian thingpui hang te a dawm mek a, Darlawn Joint yma hian an theih tawp chhuahin mikhual te an lo lawm a, mikhual te an lo welcome a, thingpui an theih tawkin an lo buatsaih a ni a, heng te hi eng nge tha i ti em tih zawm zel tlak a niin i hria em? A tha lutuk hei a ropui ka tia yma nih phung tak mite tan luan chhuah kha lo tia ni danga ka thingpui sen in aiin a tui bik. A. Khawmpui boruak nen a inhmeh khawp mai in fel in ti ropui. Kan va han lawm em em ve aw nang pawh inkhawmpui nuam taka hmang turin duhsakna sang ber kan hlan che aw. Awle awle Kan lawm e aw. Awle tunah hianin ka bulah hianin ka pu a thu a ni a, khawi branch atanga lo kal nge an nih tih te a hming te min han sawi sak sela. Durtlang branch atanga lo kal kan ni a, a hming chu Zochhuana a ni a, Zote tih hlir hian min ko hlawm a. A nih chuan ih in branch ah hianin eng nge nihna chelh lai mek te i nei em? A hming chuan President chu ka ni ve alawm. Ehe nang ang nang ang kum upa tawh lamina in branch hi han hau thei chu in branch tan a thlamuan tlak dawn hle in kan hria a, in branch atang member engzat nge lo kal cheu? E hei vawiinah hian pariat zing chawi kham a rawn chhuak kan ni a, chawhnu lamah hian mi pasarih an lo kal leh ang a. Tichuan a naktukah pathum a mawn lo kal leh ang a, a tawmni a lang turin ehh mi sawm zet an rawn kal dawn bawk. Awle hun tha Leh nuai chu kan ni. Awle hun tha tak min pe a, kan lawm a inkhawmpui hun nuam taka hmang turin duhsakna sang ber kan hlan che aw. Aw kan lawm e. Aw keini pawh kan lawm e. Awle tunah hianin ka bulah hianin ka pu te an thu a khawi branch atanga lo kal nge an ni te an hming te min han sawi sak se. Aw Lalhruai tluanga ka nia Chaltlang branch awm kan nia Central yma CEC ah hian ka awm a ania hei ani hi David Lalsangliana ani hi ah Chaltlang branch a ni. Aw ih nichin ah a hma lamah khanin a thenah khanin Darlawn branch te kan ti leh nawk nawk thin a Darlawn joint yma tih tur a ni a hei tunah pawh thingpui hang te an dawm a Darlawn joint yma in mikhual te an lo lawm a an theih tawpin thingpui te an lo buatsaih a ni a heng hi a tha i ti nge eng nge tih zawm tlak i ti em? E a ropui ka ti khawp mai yma kan inzawm khawmna ah pawh hei hian kawng ro tam tak suin ka hria a a Mizo in a yma hle in ka hria a hetiang thil tihna changin lo hria hi. a lawmawm ka ti tak zet zet a ni. A ni enge inkhawmpui sakawrda inkhawmpui awm tur te chu i phur tawh em? Hei kan phur a kan han kal dawn chu nia. I vawi khat kalna tur ni em? Ni bik lo ve kan ni ve rei tawh a, hruaitu hlun chawimawina te kan dawng ve tawh dawn a tun tum chu chu zawh vangin kan i keini chu a neitu kan nia uaime hi chu Chuvangin kan phur viau zel. Hruaitu hlun chawimawina dawng thei a an awm te hi Pathianin nasa takin a kaihruai a, kan lawmpui em em a, inkhawmpui hun nuam taka hmang turin duhsakna sang ber kan hlan che aw. Keini pawh kan lawm e. Keini pawh kan lawm e. Awle tunah hianin ka bulah hianin ka pu a thu a, a hming te khawi branch atanga lo kal nge a ni tih te min han sawi sak sela. Aw, ar Lalchhanhima ka nia. Selesih branch atanga lo kal ka ni. Inkhawmpui te i phur tawh em? A phur khawp mai hei kan lo phur kan lo phur chho khawp mai. Ah chuan ka pu hi hla phuah thiam a ni ten kan hria a, ih eng hla nge a phuah a engtik kuma a phuah nge ni a eng nge a hla phuah te kha min han sawi sak se. Aw duhlai a si tih kha ni mai a, hmanlai a lar. Zosang leh Nisak kha ania Sangkhat zakua sawmriat pakua a ka phu a ni. Hla phuah thiam te kan han kawm thei a, kan kawm phah a, kan lawm hle mai a, ah tunlai thian te te tan duhlai LC lo deuh pawh kha min han phuah sak la tiraw. Nia tiraw. Kan lo nghak char char dawn nia aw. Kan tum ang chu. I hun tha tak min pe a kan lawm e aw. Kei pawh ka lawm e. Awle tunah hianin ka bulah hianin ka pu te ho an awm a, ah. Khawi branch atanga lo kal nge an ni tih te an hming te hi ah ka ding lama mi hian min han sawi sak rih phawt mai sela tiraw. Mahni te te chungin maw? Ah an mahni hi sawi sak vek mai rawh. Eh sawi sak vek ang maw? I thlanga mi chiah kha MS Ralte Central yma Finance Secretary a ni a, tichuan a thlang leh mi kha H Hrangkunga Upper Republic Branch yma Secretary a ni a chuan kei hi R Lalhrilliana Pa Republic ah hian tunah hian Vice President ka awm mek a chuan a hmingin CEC ka ni e. Ah inkhawmpui te i phur tawh em? E a phur awm khawp mai hei ah kan lo nghahhlelh em em kum khat dana awm a nia vang hianin ah a phur awm a. Ih thlen chhoh vat vat te pawh chak awm khawp mai. Awle hei ka bulah hianin Pu MS ah Central yma lama kan hotu pa kan han chhutpui thei nia kan lawm hle mai a, amah hianin umm palai lo kal tur te ih welcome na kha tawngkam hnih khat tal min han neih sak se. Awle ka lawm e, hei yma inkhawmpui lian vawi 75 na. Zanin atangin kan han hmang tan dawn a ni a, kei ka sawi ve dan chuan Zofa te tana inkhawm pui lian ber ka ti mai a, chu chu tunah hian kan han hmang tan leh dawn a ni a, sakawr dai panin palai eng emaw zat kan kal mek a, a thenin an thleng tawh bawk a, nimin lama kal te pawh an awm a, tin ram pawn lam Manipur group yma te pawh an thleng tawh ni awmin ka lo hria a. Tin, tun tumah hian India ram pawn atangin Bangladesh a kan branch neih chun Sajek branch te pawh an rawn kal a, kan hnungah khuan an la awm a, an ni te pawh an rawn thleng chho thuai turah ngai ila. Tichuan hmun hrang hrang atangin Haflong lam atang te, Shillong atang te, tin ah Cachar, Hailakandi, Silchar lam atang te pawn branch sawm chuang zet an rawn thawk chhuak dawn niin kan hria, kan phur khawp mai a. Ah. He hun hi a sakawr dai tlangah hian kan hmang vek thei lo nih pawhin TV kal tlang te pawhin yma inkhawmpui lian hi min lo chhim sak theuh ula hei hi Zofa tena kan insuihkhawmna leh kan inngahna pawl lian ber inkhawmpui a nih angin hun kan hmanna te min lo thlir sak zel turin. kan sawm cheu a a thei phei chu hmunah hian rawn kal vek turin kan insawm a ni e. Awle kha ih thu kan hriat loh thil tam tak kan hria a ah tunah pawh hian hei thingpui sen hang te an dawm a Darlawn joint yma hian mikhual an lo hmuak a an lo welcome em em reng a an theih tawp an lo chhuah a ni a heng te hi a tha i ti em zawng chhang thlak a ni em te kha min han sawi sak E a tha khawp mai hei kawn tinah hian lo ti thei sela an a lawmawm a tin hei a bik takin ahh a thlengtu ahh tuisual group yma te bakah chuan ahh a thlengtu dawt chiah vel hi an ni a chal ahh chalfilh group yma te eh in ti tha khawp mai Darlawn a khawpui berah joint yma ten palai kal zawng zawng te tan thingpui sen hang min lo hlui a ah la rawn kal zel tur pawh an rawn in zel sela hetianga yma. Tlang hrang hrang a mite kan lo in welcome hi a tha ka ti khawp mai zawng chhan thlak hle in ka hria. Umm awle hun tha tak min pe a kan lo awm a kha a sawi tak te kha kan hria a ah inkhawmpui nuam tak leh hlim taka hmang turin duhsakna kan hlan cheu a. E keini pawh le kan lawm e. Awle kan lawm. Awle hei a sir berah hianin Puma Kunga a thu a amah hi an branch ah khan eng nge eh nihna a chelh te min han sawi sak sela chuanin inkhawmpui pual hianin tawngkam hnih khat te han nei ve reng reng sela tiraw. Hei Darlawn nah kan han thleng a a lo hlimawm tan khawp maiin a boruak pawh a lo thiang vuk mai a chuvang chuan he khawmpuia rawn kal tur leh naktuk lama rawn kal tur te pawh a nghahhlelh awm viau in kan hria keini hi hei tirah hma ka rawn hruai kein a naktuk lamah hian a tam zawk in min rawn join dawn a ah tlang hrang hrang a awm e he khawmpui la kal lo tan phei chuan hei bak a chance tha hi awm lo in kan hria kan han insawm nghal a ni e. Awle kha ah kan hriat loh thil tam tak te kan hriat phah a eng eng emaw ni kan bengvarna tur ah min han sawi sak a kan lawm em em a an ni pawh hianin inkhawmpui hi hlim leh nuam takin ah hmang sela kan duhsak a hlawk tlak taka an hman theih nan duhsakna sang ber kan hlan a ni e kan lawm e aw. Kan lawm e. Awle tunah hianin ka bulah hian ka pu te ho an thu a hei Zopa thingpui sen hang ngei an han dawm a ni a ah an ni hi inkhawmpui hmang tura lo kal an ni a ah khawi an hming te khawi branch atanga lo kal nge an ni tih te branch ah eng nihna nge an chelh mek tih te min han sawi sak sela. Umm kei hi Sivan Laldika ka ni a West Lungdar branch yma secretary ka ni mek a ni. In branch atang hian engzah nge lo kal cheu? Tun tumah hian rawn kal teuh kan tum a marawh chu eng emaw ah thlawhhma lah leh eng emaw thil laklawh deuh a tam avangin pali ka rawn kal theih chauh a ni e. Ah i thiante hming hi min han sawi sak nghal mai la tiraw a? Aw ka bul chiah mi hi Pu Arla Hruaitluanga a ni a, kan branch West Lungdar-ah treasurer ni lai mek a ni a, tichuan a piah chiah mi hi Pu Lalchawimawia a ni a, ani hi a intih over lek lek tawh a amaherawhchu kan group hruaitu President te nihna chi hrang hrang lo chelh tawh thin a ni a, tichuan tun tumah hian min rawn tawiawm bawk a, tichuan a sir ber ami saw kan branch president Pu H Lalnunzira a ni bawk a ni. Ka pu lo in la si der mai suh aw. E si der dawn lo ve. West Lungdar branch hi lo uap tha hle rawh aw. E awle awle. Awle hun tha tak min pe a kan lawm a inkhawmpui hun nuam taka hmang turin duhsakna sang ber kan hlan cheu ni aw. Aw keini pawh kan lawm e. Awle. Hle mai. Awle. Awle tunah hianin ka bulah hian Pu Hmachhuana Central yma President a ding mek a, ah inkhawmpui hi a phur a phur tawh em tih te kan zawt ang. He kan phur khawp mai hi nuam kan ti lutuk a, kan rawn tlan chho zel a, ah khaw tinah deuh thaw hianin a tlang dung an phurin ka hria a, nuam ka ti khawp mai hei. Helai hmunah phei chuan Darlawn phei chu hei a free thingpui awm leh nghal a, a nuam dawn khawp mai. A ni, palai te kha tawngkam hnih khatin lo welcome hrim hrim lo kal tur ho kha maw? Aw, Zoram dung leh vang, Zoram pawn thleng pawhin a ni ang a, khawmpui hmang tura palai lo kal zawng zawng te helai hmunah hian kan lo lawm cheu a, hlim leh lawm taka he khawmpui hi kan hman theih ngei theih nan duhsakna kan hlan cheu a, tluang takin lo kal zel ang chu tiin kan sawm a che u. Awle hun tha tak min pe a, kan lawm a inkhawmpui nuam deuh a hmang turin duhsakna kan hlan che aw. Awle keipawh ka lawm e. Awle hei kan hmaah hian motor mawi tak leh fel tak mai a rawn ding a, hei a chhunga chiang te pawh hi an fel hmel hle mai a, ka pu ka rawn kawm dawn che a ah tak takin khawi khua atanga lo kal nge in ni? Keini Lungdai branch atanga rawn kal kan ni. Eng nge i hming te min hrilh thei em? Aw Pu Sibiak Thantuanga ka ni e. Inkhawmpui tur te hi i phur tawh em? Aw phur chu ni mai chu hei kan rawn chho lawp lawp alawm. Inkhawmpui hi nuam deuh a hmang turin kan duhsak che a. Awle kan lawm e. Awle tunah hianin ka bulah hian hei ka thiante ho eh ka thiante ho an thu a khawi branch atanga lo kal nge an ni tih te an hming te min han sawi sawk sela. Ahh tlangpui branch atangin kan rawn kal a keini hi ih tlangmawi nen kan rawn inkawp a kan motor ah hian kei hi Fela branch assistant secretary chuan u chhana hi amahin insawi dawn nge aniang. Ahh nangmah khan sawi vek mai rawh. Lalrin chhana tlangmawi atangin nia ani hi ih tichuan ani hi ih chawimawina dawng tur ania ani phei chu maw chuvang chuan a kal a chuan sawta mi saw kan committee member kan driver rawn ni pah nghal bawk anih saw. Chuanin sawtah a piah ah i bul chiah mi hi kan yma member hlun a piah mi hi Pu Hminga hei Pu Vanruata a chuan sawta mi a piah ber saw Pu Changa a nih saw. Awle kan zawhna te that takin min chhan sak a kan hlawm hle a chuan inkhawmpui te hi eng nge i phur tawh em? A kan phur lutuk ah sawi ngaihna pawh awm vak lo kan phur lutuk Nuam deuh a hmang turin duhsakna kan hlan cheu a. Aw keini pawh kan lawm e. Awle keini pawh kan lawm e.